Tun chum hi in chen i du lo wanga in ti hlum i tum voi zana ani to omzia omto chuang lovang min nei du awangin ka khuma i lo mu a media ho i lo ko lut bok nen nei lo theilo chen min siama stepa changin fengi inam thathul tuna heti hian lem i chang le boka i pasal ni po hi ka du to lo hei hi in chen na le kha ni hi sign ro zangna dum nan million som hi ka pe don chenia William an lo ti chuan Olivia chu a thu hluai mai hei hi enge Tyrese sek tan chuan enge hlutna ka hre thiam ta ho lo mai hei hian min ti na ti tumani mo ti in a pot thler ngal dai Niko Shelova damdoi ina awm lai khan tharau pakhatin alu chil chu lo ni in Olivia omzia omlo kanin chen don tho tho William an ti le chuan u nau pa i chal ve lai hian in energy in a hwal vel chenia o ti in nai to ka chuan a lo en du tok te adir eng angma la ka chen lo pha chuang lowang che tia William an alo nem thut chor ta ka chuan a oma chuan alo nam ve a almira sudot khop chuan a leng a chunga pangpar bom chuan aluwa tak alo la tlak zui chiatna in a hwal vel che ka ti reng kha ti in Olivia chuan alo la nui vur vur le ngala Ami thla a chuan hmeichhe pakhatin car accident a to tir dan le a ke pahnih zenga luia a nam thlak lai te chu a hmu a an company la an tla che thwai don bok si i ma hun tur hi a thim khop mai thlak i du em ti in Olivia chuan a zo zui William chuan angai tuan a zong zong te chu a lo hre thei tlat mak a tilu tuka a thidang zui Doctor chuan lo buai puin sonu so a thluak min en dik sakte alo ti top engma dik lo na nei lo alo ti si a maklu tu ka lo mule ti in a oi lo hle chuti lain anau le fengite an lo lut ve boka Olivia nangma wangin ka unau pa in hliam atwar ani mo nuani chuan alo ti lut ngal ama in tin na dani kha Olivia in alo ti ol sam et nuani po chu mi papakhat wang mai in ama ala in ti hlum don ti chu angai twa boka eng moi soi ti in nuani chu alo por hle ani po chuan Olivia i ngai twa na te chu alo sheve thei tho chu lo ni in engma ka soi lo kha Olivia chuan alo ti thung an u nau chuan mak an ti dun hle a fengi chuan alo sheve thei lo aniang William a milo enkol saka wangin kalom lutuk hei hi arsa su pania in vero ti in Olivia chu alo pe a thil thlen dan turte alo shat lo kang chia chuan no chu thlauderin fengi chuan akut chu sa ti om deuh chuan a hum vel zaya William thinrim su o Olivia thiam lo ania alo ti le zeu zeu ni chia e nangma thlauli ani kha Olivia na lo ti mak keile William ate hi ganin mangaya inin chen don awang mai in min huwa ni jok lo mo million som lai zangna dom na apek don chi kha nun nuam takin idam chung hun i mang thei to don a sin fengin alo ti le chuan thu loi lo soi mai su William an alo ti vat fengi hian anun na achan him saka wangin achunga that a chwa thin hle a ma se Olivia i ane nuwa ero angai sak chawak du to ngai lo thung mangai na ti vel chu anin kara chuan alo om ngai lo shim shim ani chutia million som a hlut viau te chuan khoi min pero dule kanin chen don nia ti in Olivia chuan William chu avadi li angloya ipo thler vek to kha alo ti si a in chir ta hle min pele maila ka chen don che lom ati po in William chuan angai sak du to si lo fengi po chu a be chadu to chuang lova Olivia ngai tuana te kha thil thleng tur ani tak tak chuan thlak dang lamdan angai twa wata chula chen ngal mot mai chu thil ti chi ni in a shelo kadis kaw nang che Olivia in a ti po in nakina kan soi thale mai don nia ati tlata an ho tur chu a in thlaka phekhok sang chu han bun dona a bun thiam to tlat lo aning lu tuka a pai dai kelong chuan a kal ta topa kar te chu ala hmungai bok si lo nen makati in akal hwala azuta a himpui hle kar chunga te chuan han zuang kai thawin a thu vei nul khata khan thuro ka ti lo a chhunga hian a lom ka ti
William an a ti pur hle a thawk thei te chu mak a ti zual kar kawngkhar hun a thiam lo bawk nen a chak bawk si a hun a tumna lamah chuan a ti bal ta hlawk mai a inthiam lo ve hle secretary chu kar dang an cha le ta topa a khawih pawh William a chuan a phal tawh lo a hun sak tawp tawh lo mit mei zeuh zeuhin Oliver chuan a lo hre thiam si lova enge i mit kha khatia i ti ti a lo ti heu mai seat belt hreng ro ka ti enge chu William a chuan a hriam tir le ta nge an in hnim hnai deuh chuan an lai ve deuh tlat Vicam cleaner chhuat laia lo vir kual chu thlarau sual emoti in Oliver chuan a thil ti theina hmang chuan a ti chheta dari mai eng thil nge moi ti le har lutuk mai ti in William a chuan a lo hau remote a thut fu pal le chat TV a lo in on ta si a hlau lutuk William a chu zuanin a inpom tir tarun mai a chuk le thuai TV te chu ava bel chianga a hnung lam ava en duk duka Olivia tiri le a ti tlari chu a in rual ngal min lo au vak wang ani kha a ti tari ngota I thil ti chiat man hi a to zei hria em engmah khui ve to chu om hle hiang che ti in William chuan a lo hau hrep poisa thaw chuangai ti hria in khawlaia chuan a en thiam ani thu soin ava thu chuak ve ta rup mai tlangwal pakhat chu ala hausak tur thu a lo hrila poisa te a lo dil secretary lek khalo ni in William a bula chuan anupui company kota a en thiamanga in soya poisa a khon thu chu ava hril thenkhat chuan an lo oi lo na samai naupang pakhat thil in lai te chu a lo dil ve topa a lo la phal lo zui a thil in lai chu in ve chakin a pi a dora chuan a ve in tlar ve ta nge ya a in chin chak vek bawk si a leita cheuh mai poisa emaw phone pawh nei ve si lo dawr nghak tu chu a thin a rim ta rukru mi bum hmang aniang policeman ti ro u an ti ta ka chuan midang pawh in an hmel an va hmuh tira an lamai sia in khawla khan ka hmel ka va hmuh tir ve reng alawm du le ka leilo le zawk mayang Olivia chuan a lo ti por ve hlar mai min siam ha tir man tal kha chu khoi zal deuh hlek chui ngai ani hi ti in dawr nei tu chuan chum a lo tum hei min chum vai chuan ka chum let ve che ni mai o a lo ti chu pa chuan nam sona ani ero chu tlutur awmang tak chuan awmin William a khan a lo hmu a vaman hman a tum ma se a lo in nem kang dai hmana an bula mi te chuan mawi lutuk ti in kut an lo beng dar dara Olivia chuan a beng ve le ngal ringot bawk dawr nei tu hmel ero a dum huam mai ubenan R15 chuang nula a sawi kha ka hre chhuak zawk William chuan poisa chu a lo pek sak dawna ka duh lo ngaidam min dil ro se a lo ti tlat tawh si I bul tat na sak alawm Olivia in a lo ti thung dil mai ro William an a ti lain thing thi ro se ani lo chuan kapawm chuang lowang dawr nei tu chuan a lo ti le chu kher zong a tul lo topang ti in poisa tam tak chu peka tun lung oi chu William chuan a tum ta a lo du lo ve zel si khoi keman ka lo nenga ngaidam chu ka dil zawk mayang ti in poisa chu Olivia chuan a lo it hle a topa chuan dawr nei tu pawh chuan lungoi takin poisa chu a lo la ve ta nge lo ngui ve mai tur chen ya nangmah wang ani hi hria em William an a lo ti vin hlura ke hi min han buli ve lamo kha pa kha enga tinge hetiang hian ka lo ben ship lo ni ti in William a zawk chu ala beng ke uzui nangmah wang ani ina ril chamin min kal sana ati le zai bawk in la por vak lo mai te kapu in puya min kawania ti in William a chuan apu mutur chuan a hruaya eng thil poima soin ti suang che au patoa thil thleng thut a tuar zo ve to lo hi hria em ti in a hril lok diam bawk in chhunga chuan William a nau hana chuan milk tea zuar nena an in dawr dan an bula mi ten video an lo lak sak internet lama viral ta chu a lo hmuh ngala nangkha engtin nge I lo lan ve ngam zo ti in
Fengi le nuan ni te pawh kha an lo awm ve kur mai. An mo nu tan chuan Olivia aiin Fengi zawk chu an duh hle tia hriat theih. Ani la chu alo in la ril ru tha kual peih vel ang reng bawk si. Hrian chhungkua tang hian chuak ngal nal nal ro an lo ti ta mai. Kalawm thu tak aniang chu in u nau pa hian in chen a duh tlat bawk si lova. Olivia in alo ti mak. Tak tak mo, nu hrenin alo ti lut tha a. Ani pawh hian Olivia chu misual le ril ru chetak anga angai awangin mawa tan chuan alo duh bik ho lo. Oi, New Year zawa i fapadua thi stepa alumanga amit le kalte payangai don si a nangla chu nute cancer ini ti sha chwa ani don bok si ti in Olivia chuan alo ngai tua rau rawa chu shen chung ko mi zong zong te chuan an lo she thei le vek to hana phei chu a thin rim hle a an chhephur tu ni hi ti in khoi atum ta ur mai a u nau te chuan an lo dang vat a bial nu in mi padang laka arin om lo san reng si a mo lutuk mai bial padang ani san dei don ati rilruk le phe chuan a au pa vak vaka mia ang mai chuan a thinarim lutuk chu chuata chuan atal chiam mai Thailand atangin alo ho chia te alo la ti ta deuh deuh an vai chuan Olivia rilru an she thei le a soidik phian thin bok si chu angai na an she lo hle an hlau deuh zawk to hial Fengi la chuan hana lam chu lo tangin alo inrol ve sek boka ma se William chuan anu pui zawk chu alo tran tlat zel arukin mi padang nen alo koprenga poisa hmuna tur ani don phut chuan engma ti hre anei lo ti chu Olivia chuan a hrevek si a ma se hren chhungkua te chuan chu zong an lo oi ho lo ka thiam lo ani keima wangin an nu pa in chen an tum si a alung oi lo ani hi keiman ngai dam ka dil zawk mayang kha hei hi thingpui ani a minin sakro ti in Fengi chuan alo pe damdawi atil ti alo sheru kara i thil ti tum kha i ban san chuan tal chuan a hun rem chang ila nei thei ania Olivia chuan alo ti in sak mai ro Olivia ngai dam adil ve na che ni kha midang chuan an lo ti le a no chu la in ama Fengi zawk chu a in lui tir ta vek mai a ka ngai dam dil na po apom du lo ania ti in Fengi chu a vui hluam hluama ka ti thei om hlei nem William an alo ti si midang po chuan in rol buai an tum si lo hovel va chok mai ro ani lo chuan I thil ina I til kha alo thok tran don ania Olivia in alo ti chuan zanjain e ho don box sia ka ti bai palang che u ka va ho ma zok mai ange ti in Fengi chu a ho ngal nal nal ehe Olivia ngai tuana te kha a thleng dik le tak tak muli tia anin biak ruk sur sur lain nyang chu muli tikhan mi padang avamut pui le don ani kha vana tuai chuang a hring chan chungin tin Olivia chuan alo zai khum vel hlar hlar pu ber po chu alo lang ve ta a ani song mi fel ngang ani a Olivia po in alo ngai na ngal hle alandana mi van nei chi ani tia hrengal William pa chuan inin chen to boka in nei mana 5% share kan pek chi kha min pelet le to ro ti in Olivia chu alo dil let le char mai a tiu lo lutuk ka thil eng ma hi ka pe don lo cheu ti in Olivia chuan ison fa pe ki tum wang mai ani kha ti in angai to zui engmo son fa a enge omzia soivat ro ti in an pa chu an nu chuan lo chua chal ngal an nu pa chuan an va in khoi zui hlak anyang chu an rita rum mai pu ber chuan Olivia I lo dang lam te thut mai chu an chung ko chunga thil thalo lo thleng tur an pum pel thei na ta na kong in hon chan na ni in a ring hmia a William chu a ti pui ngala mala ngal tur chuan a cha bok hana le nuani te po in Olivia chu an lo tlon to hle a an lo malis bel ani la chuan nuam ti dewin leiste alo e khum tuam mai ma se William a lo kalta ka chuan anau te chu anin thiar filim zuya I ngai tuana te hi a tak ani em ti in alo zot ta phong mai min chen la milan som in pela ka pui don chenya alo ti dai poisa chu ka pe ang che ti in
Milian Benkart chu alo pita nge. Ngun dewa Olivia in hnai se sota lo en chuan alai deuh tla sel. Mil thareuh phiana hausa bok si. Katan chuan phei cham ini ringot. Olivia in a ti taka chuan a hoi son mak. Chuti lain Shen Group Office a chuan Fengikha avakal rua. Mi pakhat hian project file chu alo la mek ava hmu. Zia ua mitiri ni mo. Hetai hian min lo tir ve thaw ani. Khoi mo file chu ti in ava chua. Chu thil chu cheng tam tak seng an buai pui mek ani avangin. Ruk saka Shen Group dak chiat tir chu an tumber alo ni. Ma se chu thil theng mek chu Olivia bok chuan alo she theile tatlat mai. Ibial nu kha athil ina thoka mi papakhat nen I office an tom dun mek. I project file po kha rukan tumania nangla chuan I shedir mai si lawa ti ina ngai to a anuya zaru hle. Man hmo deuh chuan William ate u nau chuan Olivia chu hruain company lam chu an panzui ngala an nu ber po chuan alo zui ve bok. Company building a an lut tur chu kar pakhat hian William akal lai chu sut alo tum ta thut mai le.